Awle, part two kan chhunzawm ang. A pawimawh ka ti lutuk a ni, ka rilruah hian ih amah hi ko chhum mah hi kawm chakna a chhan chu a ni hi Bible lamah hrang lo mah sela khawvel ruihhloah te A ruihhlo kher ni lo maw? Enge hei Pathian duh lo sual tam tak a awm hi? Khami ah khanin a ka thu alawm ti nun te pawh nei hial a lo ni. Mahse Pathian ah hian piantharna a chan kha ka zuk hmu tlat thlarau atang khan. Chuvang chuan kha kha Zoram mipui te ringtu keimahni atang kan chhungkua atang ti mai ang. Khami ah khanin Thlarau lam chaw a tangkai dawn tih ka hmuh avang khanin ka lo inkawmna a lo nia, Lalpan pawh hun tha a pe tih ka hria a. Umm, engpawh ni se, Sinai tlanga piantharna kha, Sinai tlanga piantharna chu Pathian thun ti suh ti rawh a ti thuthlung hlui a mi, khatiang kha ti thei mah sela, kha kha a duh duh tawk lo, kha kha thlarau lama piantharna kha a lo ni lo tih kha a rawn sawi chiah dawn ni chu. Umm, engpawh ni se, Tun thlarau lama piantharna Kraws-a piantharna awmzia leh i chan dan kha i duh tawkin i sawi turin hun kan pe ange. A lawm le. Hei leh thlarau lam piantharna mi ina thlarau kei ka chan zel a nih avangin tawngkam ka lo Huap zau deuh a lo leh pawhin min lo hrethiam tura ngaithla te kan dil a. Pawh ni se thlarau miin a thlarau a pian tharna tak hi a chan loh chuan Pathian lawm zawng simna hi a nunpui thei ngai lo. Tih hi ka zu keimah ka sawifiah thiam si loh ka chanfiah dan chu a ni. Chu chu a ni chin khan kan sawi eng lo ta a, Sinai tlang pian thar tih chu kei a ti thei ve lo te ka tih ang ti thei ve lo te kha zu hnuai chhiah la i ka zu nei a, an duh lo alawm a chhiah tha an hre vek alawm, an ti duh lo alawm ti khan i zu hmuh tleuhna ka nei a ni. Aw chuti leh chuan khamiah khanin keimahni zawk khanin khawngaihna kan va nei lo. Anmahni duhthlan alawm, anmahni anmahni hre reng a an ti alawm tiin kan zuk ngaihsak lohna kha kan tisa dahna piantharna a lo ni maw chuti leh chuan. Chu chu i hei keiin ka khawngaih cheu angin hei i A bawi hnenah pawh khan Lal Isua pawh khan, Keiin ka khawngaih angin nang pawhin i khawngaih tur a nia tih kha i khami chungchang ang deuh khan mite Pathian ina keini min khawngaih min lainat anga midangte va khawngaih va lainat tur chuan thlarau atanga pian thar a ngai a ni. Thlarau pian tharna kan tih tak chu chu lai tak chu engtin nge ka chan tih kha lai kha a ni a. Tuna kan ser chhuah tur chu tikhan tisa mihring chakna hmanga Sinai tlang pian thara ka lo piang thar kan zawm chho zel kha chu a tawpna kha chuan ka chak loh hun lo thleng a, ka lo tlu leh mai a, a ngai tein ka awm a. Chutiang chuan ka hringnun ka nun hlui zawng zawngah pawh tun hma pawn Pathian khawngaihna zarah Kei hi hna ka thawh vek chuan thawk tak ka nia, mahni infak lam ni lo se a nihna a ni a, ka dam chuan ka inhlawhna te, ka hnathawhna ka daily a ka inhlawh thin lai te pawhin ka inhlawhna te tumah min iai an awm ngai lo a, min chhawr duh Min chhawr nawn duh zel te an ni a, chutiang khawpa mi taima hnathawk peih mi i ka lo ni thin a ni. Nia, khalai te kha kan pawt chak lawk ang e aw. Hei hi Zoram mipuite hriat pawh ka duh a, amahin entawn tlak pawite kan sawi lawk ang. Dawt sawi pakhat mah tel lo dawt sawi. Chu chu keimah ngei ka hria, amah chu thi tawh a, hei Pi Vanlal Awi an ti a, chu chu a hnenah pawh hi ka lo inhlawh ve thin a ni kei pawh maw. Tichuanin Pathian malsawm hi a dawng nasa a ni. Khatah khan Kraws a pian tharna kha chang tak tak lo mah sela, Sinai tlanga pian tharna lo chang mah sela, a thil tih dan entawn tlak ka tih chu. Hna thaka a lo la a, tichuanin ni khat hlawh a ni tih kha, ni khat an thawh chhuah zawng kha, thawh chhuah zawng kha mi anmahni hlawh ni lo a vai kha i pe tawp an ti kha dik em kha kha? A, hetiang a nia. Kha tih kha lo an sawi teh aw. Thika tih chuan thika latute pawh hian an hria ang a, contractor pawh atang pawhin a tehkhin thei a, contractor chuan englo bill vawi hnih te an siam thin ta a, first bill leh second bill tih ang zawng khan chutiang keini thika khaw chhunga thika thawk te chuan kan hriat angin kar tawp hi a tlangpuiin kan la ta a, mahse tun hmaa a hmasa ber pek tur tih kha kan thuthlung te ah khan i neih a pung hmasa ber kha Pathian hnenah pe rawh tih kha a nia. Aw thuthlung hlui atang khan lo kha pawh. Aw chu chu Sinai tlang pian that dan kha chu chu chhut dan kha harsa ta a ni ka lak kha chuan kar tawpah khan a ni bawk sia kar tawpah khan Kan thawh dan a mil khan a hlawm khan pawisa naute pawisa tur nen kan hlawh chhuak thin kha a ni a. Khatah khan a awm ang chin tawk keiman ka kan thawh chhuah a zir khan pu te ka dil thin a. Chu ka dil naute ka sem zo vek tawh hnuah khan a la chuang zawng kha i ka englo ta a, ka dah khawl ta. Chu chu tun kar khat ni khatah khan ka sem ta a. Ni ruk khan Ka sem ta tunah sing khat lo ni ta se sing khat kha ka chanpual tur lo ni ta se i sing khat kha ni ruk kha ka sem ta a chuta ni khat hlawh kha i aw ka pe thil danga ka hman hma maw. Kha khan kha kha a ropui ka ti lut tuk a ni hei tuna a sawi kha i Chama West veng tiraw amah chu a boral tawh a. Kha kha tuna sawi ang khan ka lo hriat dan leh ama sawi dan kha tlem erawh in ang lo deuh a mahse a in ang tho na lai te chu kei chuan ka hriat danah chuan thawh tan ni an thawh kha thawh tan ni an thawh ang ang a a naute hlawh a pek hnua a bang kha i pe ni le aw ka lo ti a lo ni lo an ni maw ti hian a lo nia chuanin Kar tawp inrinni atang kha sawi ang khan ni khat sing khat pawh ni se sing hnih pawh ni se tiraw kha kha ni ruk a insem vek a ni ni ruk chhung a mi kha ni khat hlawh ang tura sem vek a kha ni a ni khat hlawh ang tawp kha a zuk pe a ni. Chu chu malsawmna pawh keimahin ka hriatpui a dawng nasa lutuk a ni. Malsawmna a dawng nasa em em mai ama amah phei chuanin min rawn ti a. Thangte ti ve rawh ka tih dan hi a ti a mahse ka la tluk lo hemi kawngah chuan ka la ti thei lo a ni. Amaherawh chu keimah ah chuan hei mi eng emaw lo dam lo zual maw khatiang ka hmuh chuan tawngtaina nen khatiang zet ka lo ti a ni. Khalai tih kha ka rawn pawt chat lawk a ni chu. Chuvang chuan mihring hi Sinai tlanga piantharna hi tu pawh kan chang ang chu tih i sawi dan atang chu a lang mai tiraw. Chuan thlarau lam atang a pian thar tawh chuan mi khawngaihna an neihna lai tak te kha i sawi zel thei kha kha. Chu chu reu kan Sinai tlang pian thar ah pawh hian kan ram ring Kristian inti hi a kan lo mak khawp a, i Sinai tlang pian thar pawh hi la chang pha lo hi kan la tam a Pathian engah mah ngai lo Pathian thu awih tum pawh A awih tum nei awih tum miah lo hi i hei kan la to awih duh miah lo kan ti zawk dawn nge chutiang khangin kan la awm a ni. A khami kawng chu thuthanah han dah ta ila chutiang chuan mihring ban tha chakna Sinai tlang dan ang khan Pathian thu chu ka lo chutiang chuan ka lo kawng Pathian kawng chu ka lo zawh ta a mahse a tawpah chuan mihring chakna a lo zawh chuan ka lo thu leh thin a, chuvang chuan mi tam tak te pawhin e u chhu mai chu hei a rui leh tawh a chuti leh tawh tia kan han nghei a, Pathian malsawm a ngan dawng a, mite pawhin a englo leh mahse sum a han nei leh ang a. An ngai a aw leh ang an ti a. Chutiang chuan an sawi thin. An lo en sawi thin mi hian a vawi a rei a deng em tiang vel khan lo en tin a ni maw chuti nih chuan a chutiang a lo ni leh ang a engtik thleng nge lo en chu chu khalai tih kha pawi ka ti lutuk chu kan pawt chat lawk ang aw engpawh ni sela ni e. Hei, Mi tam tak hi camp an lut ta a ni. Chuan Pathian thu hi an ngaithla an zir ta a ni. Mahse, khamiah hian mawhphurhna bial upa te pawh mawhphurhna an neiin ka hria. Chuan nu leh pa te pawh khatah camp an vu lut a, an va chhuak a. Tuna sawi kha chu mi tam tak kha chu engtik thleng nge a daih ang aw tih kha an lo chan ve a ni. Mahse kha mi atang Pathian thu a ka zuk hmuh ve dan ka rawn sawi lawk ang a maw? Kei chuan Pathian thu atang ka hmuh ve dan chuan mi hi engtik thleng nge an indaih ang tih ai mah khanin an nun kai hruai tur kha kan lo ti mak mawh zawk ang ka hria. Nu leh pa te pawh kan fanu kan fapa te kemah kan luh tir an chhuah khan piang thar hluah tur leh tha tawh turah kan kan ngai ta ni kha kan ti sual a lo ni maw tiin an lu chungah te kut nghat ila tawngtai nan bei zui ila maw chuan bial hruaitu te pawh an pawimawh lutuk a hetah hian kohhran upa te hi kohhran upa te hian kan bial ah eng ang nge ke bai maw eng nge ni khup zui te ban awi thla te an awm ang an awm em tih hi an han an ni pawn chhunzawm tur khan hna a ni kha ka game speaker game kan luh tura kan ngaih tha em em a kha kha dik lo in ka hria chu chu khami na lai tak kha cross a pian thawhna kan chan lo na lai te pawh hi an niin ka hria a ni an ni thei ang em. Nia hemi kawng hi tlem chuan sawi kei mah atang phei chuan sawi thiam hi a harsa ka ti a, ni e a pawimawh ah chuan ih hei naute pawh hi kal hi a kal thiam nghal lo a, a lo pianin Chuvang chuan Mizote chuan tihian kan ti thin a, hreite kal chhet chhet hla ah pawh artui hlawh hlawh kan ti thin a, chuti chuan kan kai a kan fate chu tikhan ka kan zirtir thin. Chu chu hei mi tam tak te pawh an piang thar emaw piang thar lo emaw chu lo thuhran a lo dah ila, kem an han lut a emaw khawiah home ah emaw an lo awm a ni a. Chu an lo chhuah a, Pathian lam an lo tui hal a, an han bawh tan a, hnaih te pawh an duh a. Chu lai takah hi chuan nge i sawi ang deuh khan i an a Pathian thu lama an hmasawnna zel tura i kawhhmuh leh tangkai hruaitu an awm loh hi chuan anmahni chuan an kal thei lo a ni. Kal thei lo aw. Chu chu i sawi kha chu chu ka chiang ka hmuh dan. Chuan nichin ami kha chutiang chuan i mi te chuan hei thiante pawhin ka chhungte ngei pawh a ni tho. Chutiang chuan hei ani chu a ngai leh a, a ngai leh bawk ang an ti thin. Vawiinah pawh min la ti ang. Mahse tun hnuah chuan ka thlir thiam pui khawp mai. A lo awm reng tur a ni. Tumah ka dem lo. Enge tih chuan keini run theih thil lo ti nasa tawh ang ho tan chuan Eng ang pawhin lo piang thar pawh ni ila, pian tharna lo chang pawh ni ila, Pathian chiahin min hriatpui tih kha kan sawi duh a ni. Chuvang chuan heng kan mihring kan mit hmuh theih, kan u leh nau kan chhungte pawh ni se, kan thiante pawhin min ring dawn lo. Anni rin leh rin loa i bua, i la buai a nih chuan i pian thar a la chiang lo a ni. Tunah tlanga pian tharna ni mai tawh. I a la chiang lo, thlarauah hian kan la chiang lo. Chuvang chuan Hei kan mihring mihrinna atang pawhin kha thlarau atang kha kan thlir, kan zut thlir chuan chu chu hei kan nuih dan kha a lo ni tlat bawk si a. Chuvang chuan kan mihring puite tan chuan rin kan harsa dawn em a ni. Rin ngaihna pawh a ni lo, a awm lo. Chu ai chuan Pathian lam kawnga keimahni Pathian lungawina tur zel kha i kan lo en tawh thin a ni, kan lo en a kan kal ngai a ni. Tih kha a ni ka ka keimah a ka thlir dan a ni. Chu chu chuti chuan min ngai mah se min englo mah se engmah buaina ka nei tawh lo a ni chu. Chu khawp mai kha kha. Englo chuti chuan ka lo vak ka lo vak a ti ta mai ang aw. Sawi pawp rawh sawi chu a intan dawn chauh kan sawi dawn chauh niin te pawhin a lang zawk a, thupui goal-ah pawh ka la lut thei rih lo a ni. Pian tharna ka chan dan dik tak, ka channa dik tak chu tikhan kan vak kan vak a, kan vakna zawng zawng chu sawi lo ila. A tawpah chuan thil reng reng hi ka duhthlanna a ni lo. Ka duhthlanna ni miah loin ka nu te hian, ka chhungte hian, ka u leh nau, ka nau te hian home ah min dah a ni. Aw, tun hma zawng zawng te chuan home hi vawi li lai ka lo awm tawh. Mahse piantharna, thlarau piantharna tak hi ka lo chang chuang miah lo. Chu chu lai chu lai Pathian Bible hi ka chhiar ngai lo mi ti ila Pathian thu a duh ber ber home ah phei chuan a a eng lo ber ber chu ka ni. Chu Chawnpuia TBCC a ka awm lai pawhin ka sawm nia. Chumi lai chuan van leh la Bible chhiar chhuah tlat ka tum a. Chutiang chuan ka bei a, ka chhiar chhuak reng a, ka chhuah hnuah KTP ah hian i ka ka in report a, lawmman min pe nghe nghe ni. Lawmman a lehkhabu tha min pe nghe ka dawng nghe nghe a. Chuti ang chu a ni a, chutiang chuan amaherawh chu chungah pawh chuan chutiang khawpa Pathian ka zawn leh ka beih chu chu pakhat te ka sawina ni se, a bak chu sawisên a ni lo ang a. Aw chutianga ka englo pawhin piantharna, kei chuan piantharna famkim ka ti kher a, piantharna famkim kha ka la chang thei rih lo a ni. Chuti chuan ka lo tlu zel a. I khawvel lama ka lo tlan leh zel a, a tawp a tawpah chuan hei sawi leh ka ka duh thlanna ni loin ka u leh nau ka nautein ka nutein home ah min dah ta a, tawi zawngin TBCC ah bawk a ni. Ni kum 2025 chuan Sakawltui chhunah a ni a, October thla a ni. Chutah chuan tumkhat kan inkawm kulai home ah khu chuan I sawi kan sawi a home ah chuan aw khami TBCC camp ah khan aw lut ve hman ila ni maw? Aw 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 chuta tang chuan Pathian nen intawk ka nia. TBCC ah khan October thla ni October ni sawm ni sawmah khan ka lut ta a, chuan ni sawm kha ka lo lut a, khulai englo tlemin a home hi kan sawi phawt ang a, khulai home khu inhriat turah chuan pawn lam atang chuan a khat tawk hi chuan mi thahnem ngai leh tlawm ngai Pathian Min rem a ruat a chutiang te an lo kal a, tlem te an rawn siam a nih loh chuan hei inkhawm deuh tawp a ni mai. Chung kei ka awm ni kum eng loh lai phei chu Pu Hminga i tawng mawi lo ni sung se, amah natna nasa tak taksa harsatna a nei ta a, chung vel nen chuan regular tak pawhin min inkhawmpui thei lo zawk a. Chumi ka luh ni sawma ka lut ta chu chu Khung laiah khu chuan i mahni leh mahni kan inhai kuak loh chuan Bible kan chhet a mahni puitling patling leh lungfing chin naupang kum tling lo tih ang kha kan awm tawh lo a. Mahni ina Pathian kan zawn loh hi chuan i Pathian intawh dan tur Kei chuan ka hmu lo, a awm lo ka ti thei a ni. E, chuti elaw? Aw. Chuti nih chuanin kan sawi loh ang, min lo hrethiam ula thirtute pawh in lo ti ang a. Tihian kan fate hi kan u leh naute kemah kan zuk u dah ta a ni. Aw. Chuanin khami kha that a, kan ngaih that lutuk hi a lo dik lo din a ni maw? Chuan kan zuk dah, kan dah fel tawh din ngaih tha em em kan awm hi. Aw. A la famkim lo din a ni maw? Chuti nih chuan. Famkim lo e, famkim lo. Khulaiah khu chuan Chu ruihhlo ngai khungkhawmna a ni a, chuvang chuan i TV a awm a, TV ah duhzawng kan an play a ni chuan play mai a, chu mahni awm awm a duhin ka chhuah hunah kha chuti leh a duhin a mahni duh dan dan kha kan titi kual sawi a phun lungawi lo na nei ho an lungawi lo thu ti khan hrilh tawn a, khatiang a chhun a zan a hman a ni a, chu. Inkhawm hunah khan chu Pu Zo Hminga ina amah a taksa chak dan a zirin thu a sawi thin a. E, chuti chauh a ni maw? Aw, chu chu inkhawm a, kan inkhawm a sermon pakhat ang vel a ni. Aw. Chuti ang chu an nia, a bak kha chu mahni thahnem ngaihna a ni mai. Chutah chuan. Chuti ni chuan mahni kha mi kan va awm tawh chuan e hei ka nu leh ka pa hian min rawn dah a, ka u leh nau min rawn dah hetang hian fel emaw that emaw kan tum ve tawh ange tiin Pathian lamah Pathian tute Pathian thute chhiar a tihian Kan in hai kuak lo chuan awmzia an dawn chuang lo. Awmzia a awm lo, awmzia a awm lo. A nih chu a. Tikhan chhuah hun a tih leh kha ni mai. Chu chu kei pawh ka lut a, chutiang chuan aaa enge chu ni sawmah ka lut ta a, ni 15 kha kan inkhawm a, ni 15 inkhawm Pu Zohminga'n a thu a sawi a. Ka tum loh deuh khan sawmna kha a siam ta thut mai a, ka dam chhung hian Lal Isua hnung ka zui tawh ang, Lal Isua rawn ka bawm tawh ang, a ti apiang ding lo a rawn ti ta thut a nih chu. Chutah chuan Mi tin tin dinga mi hi mi zat angin awm ang a ni. Khami nangmah nangmah awm laiah chuan ke nei ila. Khawlai kha chu kan tam em em lo a mi 300 bawr vel. 300 a. Aw. Eheu. 200 leh 300 inkar kan nia maw? 250 hi chu kan ni hrim hrim a. Nia khang lai ve khan. Ani chu engpawh ni se tunah hian khami kha lo ni ta sela. I sawi tak tak hmain umm uin chu ka sawi tak ang khan ko chhuma a pian tharna a rawn sawi dawn chauh. Chuvang chuanin thirtute pawh uluk takin min lo ngaihthlak sauh ula, thlarau lam malsawmna in dawn nge kan beisei ni? Tihian part two na kan duh tawk phawt ang.